नहीं लेकिन वो रामदयाल टाइप लगता है. रामदयाल, रामदयाल, अबे ओए, रामदयाल. Talking to me? Yeah, I'm talking to you, Ramdayal. Name's Frankie. Ah, Frankie Ramdayal. Thil hi a viral laklo to chuan kan bawak a ngai dawn emaw ti poin ti thak tu hi anom zel to roi na ang deuh hi nia adam ve viau to emaw kan ti po hian a ti thak tu hi alo le zel thin chu wangin roi na le video viral hi chu hun che na ti dam thei ti dam tu nga be na sat po le ana sa zual zel ani mai a mei chemel khalo en la enge a khil ti chu awa khe phave hau lawang a mel mu chi kha na phok de hu ne ti i kha thei bokang chu wangin he pa thil wa khil tu hi minaran pa ngai chu ani chia lawang ti akin theya a thil khil lawang a phok ni se a thu soi khe phatur mi pa chau hi phok anga a thu soi khe phalem lo mei chia zo khi a phok tel ve lo tu hi nia tuwe matak chu ani ti alang khovela kan tam chung rei lo te a hian mi thon khat chuan mi te lom nan thlena mi thon khat chuan mi te lom lo nan thlen thunga a eng jok nge ni tam jok ngai tuala mai chana chuan mi te lom lo na thlen tu kan ni tam pak lo ni poin kan Facebook account ate kan social media platform phang ate hian mi te lom lo na thlen tu kan ni tam jok lo mo mi te lom zong i soi piang in cheng som lo zela mi te lom lo zong i soi piang in chenga chan de zel ta la barul turinga viau ang nge nia i lok viau zokang ngai to cheng che đây 1 2 alang phak chắc khớp này talent tha tak tak nei hi khoya po hian an lo ve le nol zel kan talent lut na ang hu mu le theina tur mun le hun tha hi kan nei lo mai jok ni in yo kha ve thinem video da nga kanin mulai vek donia